Awle, kan rawn let leh ta e. Hei, thut hmun zawhna zawh thut tur a ni a, games, thut hmun games a ni a, an tih tir dawn a. Ama chanchin a nia a, a thil tawn ang chi te pawh ni se, a personal life te pawh eng emaw chen chu kan inzawt chhuak tur a ngai ta ila, tawi te te chhan tur a nia kan a hmasa berin ka zawh duh che chu Kung Fu i thiam em? Thiam a, ka hmang thei lo. A chhan chu aw kan zawh duhna che chu Kung Fu kha i film ah khan tam tak ah khan a awm ta a ni. Tin, i fir kual nasa hei hemi interview dawn a hma te kan en chu thuhran ni se i film ah hianin Kung Fu hi a tam em em a, karate han zir ang chi te kha tah khan in hriat a chak awm em a. Kung Fu chu a lo thiam ngei a ni tih lai kha kan sawi duh ni chu. A ni le i thawmhnaw ngainat zawng. Hriat a chak awm. A dum hi ka ngaina a, tin a dawt leh ah chuanin a sen leh var lam. A ni leh leather jacket lampang te i ngaina. Leather jacket pawh hi ka ngaina tho. Pheikhawk lamah eng nge bun duh bik i nei em? Pheikhawk lamah hi chuan bun duh bik em em ka nei hran chuang lo, ka bun thei vek. A ni leh I insual ve tawh em? Hriat a chak awm. Sual ve tawh lo i pa i pa ni chu. Film ka film ah khan kan ti lo hei enge mi hei tlangval lai tak tak vela kan insual ang chi vel kha i nei ve. Nei ve zeuh zeuh e. Mahse hei i kei chu ka nu leh ka pa hi kohhran upa an nia. Min enkawlna a tha a. Chuti chung chuanin mi sual chu kan nei tho a mahse i Chutia va sual em em chu ka ni hran lo. Zu erawh chu kan in a, marawh chu kan zu in avang hianin chutianga mi sual em em pawh chu ka ni chuang lo. A ni tak chu. A ni leh lar nawmna leh hreawmna, a hun lai khan ka lar lo ti mah lain lar tih kan hria. Chuvang chuan a nawmna leh hreawmna min han hrilh teh. A nawmna hi ka hre em em reng chu. Nia, mi hmelhriat nih chu a nuam a ni mai maw? A nuam a, tin hei tunah rawngbawlna ka kal tawh chinah phei chuan min lo hre lawk zel ta a ni. Ka va hriat loh pawn min lo hre zel ta a, i rawngbawlna kawngah pawh hianin tam tak min tanpuiin ka hria a. Tin, a hrehawmna chu Thil sual tia theih lo a zahthlak hma lutuk a, i a kan va duh vang ni lova i kan va chet chhiatna hrim hrim pawh hi mi hian lo hre zung zung ta. I tah hianin lar hi kawng leh lamah chuanin a hrehawm zawk lo ami te mahni inven deuh reng hi a ngai ve thin a. A ni le, i mizia hian eng nge tha i tih lai ber? Hei chu ka mizia chuan ka zai dam lutuk hi ang chi te pawh kha a awm thei a, eng nge mi han hrilh teh? A engti zawng che in maw engti? I mizia ah hianin enge han duh rukna riau ang chi, kei chu ka dawh thei lutuk a, enge hei hi ka inchhuan ruk ve na ni, midang aia ka danglam bik na ni tih ang chi te pawh kha i nei thei a, tih ang chi kha a awm em? Ka zai dam han ti dawn ila engemaw chang chuan thinchhe deuh ang te pawh a awm leh thei tho a, engemaw chang chuan hei Mi min hmuh dan ti mai ang maw? Mi min hmuh dan te chu keimah inngaih danah pawh sualin ka inngai lo ta maw? Chu sawi leh sawi hnu ka zu in lai te pawhin mi sual em em kan va ni hran chuang lo ta. Chumi ah keimah chuanin thain ka inngai ve a, mi huat thu leh eng emaw mi va rel em em ang chi kha ka ni hran chuang lo ta tah chuanin thain ka inngai ve a. Tin, eng emaw changah chuan hei thinchhiat an hnih khatah chuanin a lo lang ve tho a. Hemi kawngah hi chuanin eng nge hetia kan va sual em em lo hi a tha kan inti tawk mai a ni. A ni le, i mi ze huat zawng, huat zawng deuh i nei ang. Mi rilru ang chi an mi ziah chu ka ti thei lo tih ang chi te i nei ang. Hei chapo deuh lampang hi ka ti thei vak lo. A chhan chu eng nge mihring chu khatianga a han chapo deuh chuanin kan va hneh thei te a nih loh chuan a tha zawnga kan va hneh thei te a nih loh chuanin an bula awm tam pawh hi a nuam ka ti chiah lo a ni. A ni le, ka zawt thut thut dawn che nia, nau ek i su tawh em? Hriat a chak ang. Sawi duh dawn e. Kha kha chu sawi ngei ngei ngai. Kha chu. Kan su ve tawh e, su tam lo mai mai ni. Ka lai kha aw mi tam takin in hre chak tih ka hria. Aw kan le in zawt chiang lo a, i nupui te leh fa engzah nge in neih tawh tih laia kha min han sawi sak leh hlawk teh aw. Fa te hi pali ka nei tawh a, Kum 30 leh ti vel atang hian fa ka nei tan chauh a, ka fate ka la chang chhia a, upa ber hi tunah hian kum 12 chauh a ni. Aw, Mission vengah draw? Chhinga vengah. Chhinga vengah, sorry. Chhinga veng a incheng a aw. A nih leh Pastor nih nawmna leh hreawmna eng e? Pastor nih nawmna leh hreawmna chu hei rawngbawltu kan lo ni a, chumia Pathian rawng kan bawlnaah hian I tah hian a nuam ka ti mai maw? Umm hei khawvel lal rawng han bawl te, a thuneitu te, a khatiang hnuaia han awm te pawh hi engemaw chinah a nawmna tam tak chu a awm ve ang a. Chutiang deuh chuan i kan Pathian hi enge engkim ti thei a nihna zawnah hian kan hre chiang ve a, kan hre chiang ve a han ti ila i engemaw chinah Pathian thu nen kan zirna kawngah hianin Pathian nihna hi kan hre chiang ve a, chumiah hian a rawngbâwl hi ka inchhir lo va, nuam ka ti em em a, mahse hrehawm ka tihna zawnah chuan i enge Pastor va nih kha chuanin hetah Kohhran te enkawltu kan lo nihna laiah khan i kan lo fel famkim bik si lo a, I tlin lohna leh eng emaw tam tak kan lo nei ve a. Khatah khanin min lo sawisel leh ta a, min sawiselna kha eng nge khami ah khanin min sawiselna a keimahni engtin nge ka awm ang tih kha a lo ni leh ta. Chuan helaiah lo insiam ta ila tah khan lehlamin min lo sawi leh ta a, khatih laiah khanin a hrehawm khatiang kha. Chuan lehlam chuan min lo fak leh ta a maw? Min lo fak leh ta a, chuan lehlamin min lo rel leh ta a, chutiang chuan a tha lo. Pastor ah chuan chutiang chu chutiang a awm chu tha lo tih vel te, lehlamah a pawi lo tih te a awm leh ta a. Aw, chuan lehlamah kan pastor chu chutiang chuan chutiang chuan a awm. Tih te, i entir nan a chutiang chuan min ti lo tih chi te, thenkhatin a chutiang a va ti dawn ta ila chutiang chuan min ti an lo ti leh ta, khatiang a khan thu hmun thei lo kha. Hemi sermon leh Pathian thu sawi ngawr ngawr ah hi chuanin thu hran ni ta se la, i keimahni kan life lamah hianin thiam a har. Ka kei chu pastor ah hian ka thiam tak tak a ni tih hi an Tam lovin ka ring a ni. Aw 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 a ni tak chu a bengvar thlak hle mai. A ni le Bible changa i duh ber hriat a chang awm? Bible changa ka duh ber chu min ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei a ni tih kha. Aw aw a ni tak chu nia Pathian hi a pawimawh kan base a base zawng zawng hi a chang vek turah ka ngai a tin nangni te pawh pastor in ni a engemaw chenah chuanin Hetiang zawng khanin a duh ber thil duh tam tak pawh kha i nei thei a, amaherawhchu min ti chak tu chuan engkim ka ti thei tih khan hei profite velah te pawhin an hmang nasa in ka hria tin thil hrang hrang ah a lar pawh i lar khawp in ka hria a. A nih leh Mizo film star ah i duh ber hriat a chak awm? Mizo film star ah maw? Mizo film star ah kan han tih ho vel atang khan I ka rilrua lo lang chu hei David Lalnuntluanga kha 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 tha ka ti a, tin hei Pu Mapuia pawh hi thiam ka ti em em a, rawh ni chu aw Leitlang picture kha ani hi chu camera man lam te ah khan a rawn awm leh ta sia, amaherawh chu ani hi a tawk ve a, mahse hetia actor zawngah kha chuan David Lalnuntluanga kha tha ka ti khawp mai. A ni le, vai an ni emaw, a hnam dang hrim hrim ah ti zawk teh ang, sap ah te pawh an lo ni ta se, tunge han duh bik riau i nei em? Vai ah hi chuan tun hma ka naupan lai kha chuan Mithun ah kha mahse tunah hi chuanin Shahrukh Khan-a hi tha ka ti. A ni le, a hnam sap English an ni emaw Chinese an ni emaw ka ti ang zawng te khan han duh bik riau. I nun kai hruaitu an ni emaw ka ti ang zawng khan an awm ve ang. I sawi zeuh tawh a, Chinese ah khanin Jackie Chan ah khan ani hi. Chu a thil tih dan vel te pawh chu tam tak ka lo zir ve nasa maw. Hmanah i kan film shoot ah pawh khan ka nu min chhan rawh tih film kha kan siam ta, chu chu a chhuak ta lo a, i double role a ka channa a nia. A cassette kan tih bo vang khan kan ti thei tawh lo a. Chumi tumah phei chuan Jackie Chan a tih dan ka zir nasa fighting velah maw. Tuna Hei khami khami film kha chu ti chhuak thei ila chuan a tawk ve viau in ka ring. Mahse hun chu chu nge eng vang a chhuak Aw cassette pakhat kha kan ti bo keimah in ka ti bo a ni mai i a chhan chu kan theihnghilh palh a dang right kha awm si lo tihna aw taxi ah ka theihnghilh palh a chuan khami taxi ah kha tunlai ang hian in phone theih tawh bawk si lo a eng taxi nge tih kha ka hre leh tawh si lo zanah a ni bawk sia maw. A pawi hle mai chu chu a nih leh tawi tein eng in fight lampang deuh hlir nge engtin nge a harsat dan ang chi te a danglam bikna ti teh ang. Aw danglam bikna maw sual deuh i a nu hi Eng nge ringtu tha tak a ni. Chuan fapa kha nei ta thu a awih lo ta a ni. A tawngtai sak reng a a nu kha a ni. Chu chu sap film ah khan a awm tawh a, khami kha tlem ka la a maw? Mahse Mizo nena inmil tur khan ka la. Chuan a tawngtai sak reng a thu a awih lo ta. Chuan ani kha sual tak khan a awm ta. A tawp a tawpna sawi leh mai ang aw. A tawpna ah khanin a bei a dawng ta a ni. Ka nu min tawngtai sak thin a ni lo ami? Tunah hian hei a kaw tawp ka thleng tawh, ka thi tawh dawn min tawngtai sak leh rawh tia. E i kha zawng kha i tan ka tawngtai tawh a, i eng engah amah min ngai lo a chuvang chuan tunah chuanin ka tawngtai sak thei tawh lo che. Tunah chuan nangman i tawngtai ngai tawh a ti a. A chhan chu a nu khan a hmangaih lutuk a ni, a tawngtai sak thei tho a. Mahse khami lai tak khan Pathian a hmuh theihna turin thinlung takin amah tawngtai kha duh ta a ni. Aw khati hun khatiang bawr fel kha a ni ta. A tha ve lutuk kha chuan ka ngai ve a, i a chhan chu hemi eng nge Gym a kal ho maw? Gym a kal ho misual ah pawh khan ka hmang nasa a khatiang te pawh khan. Aw helai Chaltlang ami Michael Michael Hrangkhawl kha aw khang te pawh kha ka hmang ta a. Min um nasa hetah khatla khatla kawna enge i khami Kawngkanna chung zawk kha maw khatiang khatiang te pawh khan kan tlan nasa min um nasa. Ani le in fight fight vel chu tam viau dawn a tam aw a tam a ui awm hle mai chu chu lo a tak kha ka duh sia maw hei bazar a pheikhawk dawr ah phei chuan ka va in vawrh kha kan hrilh lawk si lo a chim chhia maw khang te pawh kha kan hrilh lawk lo a an ni tikhan an lo au chu camera kha a rukin kan dah ta insual tak tak ah khan min ngai ta a ni. Chuan a hnuah khan camera kha lo lang leh ta ti khan ah keimahni kan siam tha leh ta khan anni pawhin film kan siam tih an hriat kha chuan an lo hrethiam ta maw. Ani leh tun dinhmunah tawi te tak takin a tawp nan i hemi common question bik a tawp nan zing i thawh atanga i nun hman dan tlangpui tun hnua i life a i hun hman dan tlangpui a min han hrilh teh. Zing ka thawh atang hian tawngtaina ka hmang thin a, chumi zawhah Bible ka chhiar leh ta a, aw chumi chumi chu ni deuh mai, chumi lo kha chu hna dang ti khan a rawn kal zel ta. Chuan chhun lamah te eng nge engtin nge? Aw chhunah hian ina ka awm chuan chhunah tawngtaina ka nei leh ta a, chu chu Engemaw thil dang a awm loh chuan maw ka hun hman hrim hrim. Hemi chaw ei tawngtai leh mut dawna tawngtai tih vel leh inkhawm tawngtai emaw midang hnena tawngtai emaw khang kha chu khami tel loin keima englo hrim hrimin vawi thum ka tawngtai thin a. Chumi lo ka thei a nih chuan engemaw tul a nih chuan vawi li te pawh ka tawngtai thin ta. A bengvar thlak hle mai. Nia, tuna kan inzawh bakah khanin thil pakhat tih tir leh tur che ka nei a, chu chu i film hi ka duh lai lai kha rawn la a ni. Ka en nasa khawp mai a, ka interview dawn che tih ka rawn hrilh che a, i lo aw phei kha chuanin ka lawm khawp mai a, i film hi ka ching let nasa chuvang chuan ka duh lai lai ka la chhuak a, fight a film hrang hrang kha a nia, chu chu min react sak la ka duh a. Eng angin nge hun laia kan en pahin inzawhna te pawh kha kan nei tur a ngai ta ila ka tiang ang chi tlema nuihzat thlak lai deuh te love line a in nuihzat thlak lai ang chi te pawh kha ka rawn la teuh mai chu chu kan en leng a chuanin Helai kan hun hman kha chu kan duh tawk dawn nia.